Aw tihian kum thar zan dar 20 halpuah an hal nasa lutuk a kan harh a kan en leh a ihh new year zan a nih chu dar 20 hei an hal chum chum mai a mawi hlawm khawp mai a tihian min lo thlir sak chhunzawm zel ula khawngaihin halpuah an hal hi a zawh veleh umm kawn chei 2023 a kan fanna kha ka rawn dah dawn a a hma khan ka edit hman loh avangin ka lo dah lo va a hun lai te a ni bawk a ka tia kan tuai lum leh dawn a umm a mawi hlawm lutuk in lo en dawn nia chuan christmas leh kum thar englo masi leh kum thar ruak vel thlalak leh video tawi te ka lo dah bawk a min lo en sak vek duh a. Hei ih nikum chu Pathian zarah kan nufa in damloh neuh neuh leh eng emaw tlang hri leng te chhar mah ila ih damdawi ei chung te khan kan han inkhawm ve hram hram a hei khum bet thlawrh in kan dam lo lo va a lawmawm hle a tihian kaikim lawmman kan la ve a kan nufa in kaikim lawmman lak te hi a har ve a nih chu pakhat zawk zawk a lo dam loh chuanin an la teh deuh sia ka kim lo chu ni mai a ni pawh kim lo chu ni mai a mahse tihianin lawmman la theihin Pathian zarah kan awm hlauh a. Chuvangin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Chuan kumin pawh dam te a kan awm a, hei natna khum bet lutuk lo a kan awm chuanin kaikim lawmman lak leh hram kan duh. Keini zawng Pathian lo chu chhuan tur kan nei lo va, chhuan tur dik tak Pathian hi chhuang zel phawt mai ang aw. Hei hi Mission veng kawn chei leh khat la ni em aw kulikawn zawk nge a nia a ropui a nuam khawp mai a eng phut mai a ah rangkachak hmuna leng ang vel kan niin ka hria a nuam reuh lutuk. Kawn chei vel te in chei te in hmuh hianin in rilruah eng nge lo lut thin eng nge in ngaihtuah ve thin aw kei chu ngaihtuah na hi ka ngah theih khawp a thil en hlek a ngaihtuah zui leh chhut zui ang chi kha ka nia a hau tak ve thin awm ka tia sum te pawh an seng ve nasa anga tha leh sum rilru te maw keini chuan tihian kan fang a a nuam ringawt leh a ropui leh mawi ringawt kha kan en a tikhan a ropui a mawi kan ti liam a nuam kan ti a mahse a phen a a phena thawk tu te khan eng ang in nge an buaipui a sum leh tha leh thluak an sen nasat ang aw ka tia hetiang chei tur hianin engineer te hi an tel ve em le ka tia. Ah current thiam hi chu an tel dawn sa tih kha chu chiang a an thluak te pawh hi tha eh an ti mawi thei an ti ropui thei khawp mai a an chhuanawm an fakawm hlawm an thawhrim na leh hetia ih enge kawn chei mipui tana nuam leh mawi tura theih pa tawp a tha leh zung leh ngaihtuahna an hmang hi an ti lawmawm in an ti ropui a an fakawm ka ti khawp mai. Chuan ka ngaihtuahna chhui zawm a lo awm mai mai chu ngaihtuahna te hi chang chuan ho deuh deuh hian kan ngaihtuah ve tho a chhungkua kal engzat nge thian mumal pawh leh chhungte mumal pawh nei lova ih hmun nuam tak kal si nun khawhar ru riau te hi engzat nge ni ang inngaizawng hetia hlim deuha kawn fanga ih a hnu lam a. Hauh deuh deuh a che zui ta te an awm em tih te chuanin chutiang ni kher lo inngaizawng hlim taka kawn chei fanga ih hlim taka haw leh kan tih ang chu maw khatiang te awi ngaihtuah ni ho reuh mai mai ti rawh u naupang te chhungkua te. Hlim taka han fan ho va thian za ho te hi a nuam ka tia. Thian mumal te chhung mumal te nei lo nun khawhar deuh a ruk a mal deuh a awm te hian an lo fang ve maw ka tia. Chutiang te in lo awm palh a nih chuan khawhar suh u in tan Isua a ding reng a ah amah in belh a in ko a in hriat tlat chuanin in nun khawharna te kha a hnawh khat vek dawn a ih mihring tena kan sawi thiam loh kan hrilhfiah thiam loh kan chhiar sen loh thlamuanna hlimna lawmna kha a pe zawk dawn chu tih kha ka tling lo chung chungin ka chah ve mawlh mawlh che u a ni e. Umm hei hi hei kum hnih vel te a liam tawh bawk a mison veng hi ka hre hlawr a lehkhat la leh kulikawn leh I_T_I kawn an ni hlawm a a bak hi chu ka hre vak lo tawhin. Thu belh mai mai hei ih Christmas leh kum thar eh hunpui te a lo thleng chho a kan tan ih khawvel chhan dam tura Isua lo pianna piancham masi hi te kum thar te hi ih hlim tak leh nuam leh lawm taka hman tur a nia him chinah zel maw thalai te pawh thalai hun kha bible pawn chen a phal a amaherawh chu hei ama hriatpui tlaka chen kha a ngai a hlim deuh a awm hi kan phu in phu a hlim taka hman tur amaherawh chu sual min tibuai thei lakah chuan inthiar fihlim hram hram hi tha. Inthiar fihlim teih chuan a inchhir lo tur chu keimahni nangmahni kan nia. Ih nawm tum lutuk avanga ah a him lo chin a kan kal chuan ruih theih thil hmeichhiat mipatna te maw leh huau huau over ang deuh te a inchhir a chu a tawpah inchhir chu keimahni Inchhir leh zak chu keimahni bawk kan nia. Chuvang chuanin hlim deuha thil ti chung hian him takin thalai hun chen a, hlim taka in thalai hun hmang turin duhsakna ka hlan tak meuh meuh chu a ni e. Chuan ka fapa hi skate hi amah hian a ti ve nasa a, ka leisak thin a, a u pawh kha ka leisak a, a thiam lutuk a, ani pawh zirtir vak ngai lovin a kal theih tir ata ka chhawp a. Zirtir lovin tihianin a thiam em em a, a ai lian pui pui tleirawl ho hmaah pawh a zam lo. Tihian a skate zet zet mai a, a lawmawm hle mai. Min lo subscribe loh ten khawngaihin min lo subscribe ve ula, a tawp thleng. Min lo thlir sak avangin ka lawm e.